Mizoram chimlam kholang sartak chongte khopanna chhûmkhûm le chongte inkar kawng chu chhiat avangin mipuiten harsatna nasatakan tawka Hemi avang hian Chhûmkhûm-Chawngte road monitoring committee tele chongte khaw chhunga tlawmngai pawl hrang hruaitute thukhawm chuan kawng tha an nei theina tura na taka hmalak an tumthu an soi Chhûmkhûm le chongte inkar kawng chhia chungchanga hmalak zel dan tur ngai to hian nimin September ni somni pakwa ni lai ni khan Chhûmkhûm-Chawngte road monitoring committee le chongte khaw chhunga NGO hrang hruaitute chu thukhawmin helai kawng chhia chungchanga an hmalak to dan le hmalak zel dan tur an soi howa helai kawng chhia chungchang hi PWD changtu Mizoram Chief Minister Puzoram thangnena pon thlen to thu le voin September ni somthum thlenga ngai thatna le lungoina tura hmalak na a om lo chu hriat thiam haran ti thu an soya hmalak zel dan tur an soi howani he meeting a hian Mizoram sarkar laka an lungoi lo na lan tirnan naktuk October ni khat zirtop ni hian chongte khaw chhunga sarkar office le bank in hong tur te chu dan ni se ti in Hemi tan hian NGO hruaitute duty dan tur po an duang fel ngal ani hei mai hi ni lovin kawng chhiat avanga mipuite mang an na le room tlawmngai hlawh NGO te hmalak na po hrelo helai kawng ne na in kai hnoi bial tu MLA pathum Dr. K Pachunga MNF lunglei south bial tu Dr. BD chakma BJP tuichong bial tu le pu singun lian chunga Congress Longklai West bial tu te chubang turin an phût thu chua siamin an tar langa heng MLA pathum te hi Chhûmkhûm le chongte inkar kawng chungchanga Assembly House an la tong chuak mi lawa chu wangin heng MLA pathum te hian an bial chung an ngai tha wangin MLA an ni na tanga an ban kan phût tlatani anti Chhûmkhûm le chongte inkar kawng abik takin lungrang le chongte inkar kilometer sompariat a thui chu detail project report a alan angein siam that le ve kan phût boka helaya na thok tu APS Hydro Private Limited te chu na an tho zo ma chuan an man ro engma lak chu an rem ti lo thu an soi bok voina Chhûmkhûm-Chawngte road monitoring committee in thu chuan siama chuan an thil phût hi a hlawh tling lo emo sarkar atanga ngaihsak na dong lowan in hriemo ni chuan tun aya na sa zo ka hmalak na kalpui chhun zom zel an tum thu an puang ani